Takpur lele nin omti và ga em nin chu ta chuan lu cả cha vang in nuam ma chua sual na a om lo an cũng na o chuan lâu pel ro min chu ram thiang hlim nua ro pui ta ka chua mi ho ka mi ka ding na age chu lal chut khe va ro pui ma chua ni ma se iswa ko ngai min ko ni leng in phang kal kong chu ka ngai tua ni tin nin chua na chuan in min rom sui ngày na ru cha alo khe in chirin sim la I hima min sia thilal pa I o ani I ut phar chuani min lo mai fo thi I thi sen lu chu kata na luang ta lal thut theng ma thiam min cha tir ta fel na lal fa ka rin chan be I ka lo man lu so I ta ani